chak ai na real 18 CM2 hian nungcha te hi an dam kho chu an turin an ma ni a theina sang sang alo pachekim khopa chak ai hi thingkunga chek level chi ani lo ti chu a pian zia atang point alang renga ma se India Ocean le Pacific Ocean vela chak ai chi khat chu fit thum line a sei thei ba ka point ruk vela rit ani thaya heng chak ai te hi tuipui kama na real kunga lonin ara an chep thlathina ara atlak vele an chuk le thuaya na real ra chu an bup pui thatak takin an chep ke a chu an chatui ber juk ni le tlata heng chak ai te hian ni khata na real pumza lai chep ke thei turin an bup pui tha hi a chak tok ani pahnih na mihring dam lam bik nina kulagina khawela hian minol pui aya piang dang lam bik le mi chung chung bik riau hian om thina mihring te hi mak tak taka din kan ni angin pian pui theina talent tha le mak tak tak siam tuin min pehloma chumi talent pia lama chuan zirna le tuan ranna awangin mi then khat ero chu an dang lamin an thiam thil po amak chung chuang thin hle thung khovel mi piang dang lam bik te zinga rusinula nina kulagina i chanchin hi vuin thlenga mi te mak ti ber pol alani ome nina gulagina hi anau panlai chuan midang lam bik em ani na alang lem lova ma se khovel in do pui panina atop lam khan kumsom palimi ni in Russia's Bay Red Army a khan in pve a ma sera van do thlak takin ralrama German bompuak siper dong fu in hliam pui tuara hun engmo ti chung chu cherang thei hlei lovin om tareng mai ani ma se chatia borsom taka a om lai chuan angai tu hmanga hmangin thil ti theinan mrei lo tak anei ti a hrichuak ta a angai tu na ngun taka a sorbing chuan chu angai tu na willpower hmang chuan dar thlarang atike thei mai ba ka thir tlon meu po atkoi thei tlat mai ani chu mai ani lo dar thlang bom chunga a thil da te po angai tu hmang vekin ati son thei tlat mai a hetiang ngei tu na hmanga thil ti theine fiku kainik power an tia khovel thil mak ber pol akling ani pathum na mumang chiat pui South America khomol pui om Bolivia ramanu pakhat chuan a pasal ti thur thi hmain a pasal boral dan tur chu mumang rama aro mulok tlat maya amamanga a pasal thi dan tur alo mulok angin angai a thalawa pheng chuan a pasal chu a hnathawh na fengkhur hle turin a cha mol a amamanga a hmuh dan chuan a pasal chu a motor chuan lai motor pakhatin a sua a pasal chu a boral ta a mahse henuin a pasal hnathawh hmuak tura a kal lain amamanga a pasal accident tawh dan a hmuh a pasal hnena a sawi ang chiah chuan motor accident ole zoram production YouTube channel te min lo viewers sakavang kan lo me